NCRT le kaburing chin tan khi ain ula ki ang khi in rin chuan linear equation sikron chokduna 2.1 ta khianin x minus 2 equal to 7 ani a x value hi kan zon tur ani avai khian x emo y kha z te po ani semo variables number a to z kha value kan zong dona chuan x khi kan mamo ani awangin x khi kan la thla anga chuan equal to minus 2 khi le lama kan son phei don ani equal to le lama lo omsa 7 khi in da anga minus 2 khin son phei khan plus 2 alo ni to dona ti khian 7 plus 2 lo chhuaka x khi angai te bukin in la thale anga 7 a 2 in bel chuan 9 a ron chhuaka khi answer chu lo ni me ani a easy ani chuan number 2 a y value kan zong le dona y khi ama in da thale anga chuan equal to in ziak anga 10 kha in ziak thale menga y bula plus 3 khi minus 3 in equal to le lama ding lama khana kal phayang chuan y equal to kha 10 minus 3 chu 7 alo ni don ani plus kha emo minus kha le lampanga akal reng khan an sign a in thak thin ti kha sha reng turani chuan 6 equal to z plus 2 ki chu all samnan ka tia I awa in an dan hi ka thak to pa z plus 2 hi ka ziak dang lamanga ama sa ka ziak anga 6 hi hnunga equal to ding lam le ve lam kha ka thak thok ani chu ka tia nga thak thok khan sign engma dang lamanga I lo chuan z khi ama inin da a 6 chuan 2 kha malte so in son phei khan plus 2 ni to lawin minus 2 a akal to ang a hloma in son chuan ingma sign kha dang lamanga I lo ding le ve in zia thak equal to ding le ve in zia thak khan engma dang lam angai lo maro chu amala in son khan a sign dang lam thin ani chuan ta khianin question number 4 hi tlem in a har ve ta dewa x khi ama in da anga 7 by 7 khi ngai hi ama in da thale bukanga chuan 3 by 7 kha le lama kalanga minus 3 by 7 alo nianga LCM in la ni ta khian LCM in la a 7 LCM ani a 17 minus 3 ki chu angai na ni to meya hang kha chu in zir vek tonga hniama chuan ti khian in main in payanga 14 alo chhuaka 7 in 14 in 7 na 14 in sem khan 2 alo chhuak